ole chi bei vek ole tun chuma chuan Nausen piang hlim te tana hlauhawm chhinchhiahnate sang sang tile Nausen enkawldan tur chungchang kalau soidona ama sai in Nausen enkawldan tur hi soima sai ila chomi ole ama sabira chuan Nausen piang hlim te hian khovel eng an run hmua an mamo ma sabir chu ti lum vatvat hi ani nu pum chung lum nuam em atok chia nomna tura siama an chen chena wangin chu an chen na khovel chu chwa sanin khovel thara an run loi lut lol meya chu borak chuai an lo em awangin an le insiam rem ve me theisi lawa vot an ti ma te mem chin ani chu chuan nau te thi na hial te po a thlen thei boka chu wang chuan nau te chu alo pian chwa ve le ti 5 watvata arang thei ang bera twam lum hal watwat chin tur ani tin nau te kan twam po hian thol taka twam lovin to takin an kut chu an taksi ra da thlaka an chi pachanga twam thlap chin tur ani chutia kan twam chuan nuaman ti zoka tin thol dewa kan twam chuan an phar china anin phar buaya atopa an chaple nge chin ani tin chutia to taka kan twam thlap chuan vot le boruak lut tur te kha adang theya lumna kha api thei ni ti kan sha ta poimoni adut lia chuan Nausen lo pianin arang thei ang bera nute nek tir ngal va chin tur ani nu din mun azirin nute apengal thei ni phe chuan arang thei ang bera pek tir ngal tur ania tin nute tui lo chuak ma sabir hi Nausen tana cha ema a hrisel lai berani awangin nek so tir vek chin tur ani bokani tin nu din mun an ang lo china nute mur tlum te nute tui om lo te po an lo om china khatiang ang kha an lo om ani puin nek lui tir tho chin tur ani Nausen in nute fo khan thluaka nute tui mamo ani thu hansha tera ti chuan thluakal tlangin nute tui chu siam alo nia atira omlo ma se anuwa alo om vele mai chin ani tin nute tui siam chophi a the sham chuan pek lo sham tur ania a chan chu nu nute tui hi a hriselin nau te ta nya na chapera tin a lum le a vo thuwa te atok cha ania tin nat na do theina a keng tel boka chu ba ka chuan heng cho siam chop kan pekina ken tel theilo cho cha tam tak Nausen in amamo kha a keng tel thei boka chumi wang chuan nu nute tui hi a chaber ani ti kha jinon leila chomi nute a hnek lain naute chu nu nute mur adum lai zong song kha hmam tir vek tur ania hei hian boruak kan hnek lu tur kha aveng theya tin Nausen ina nute hnek tu chung chu hnek tir tur ania alo mutluk chuan a ke pha emo abiang vel ti kha soite te in sarila an hara an hnek chun som vele ngal me chin ani Nausen nute kan hnek tir hian kan nute le lam hi hnek ton tir chen lo tur ania kan hnek masak tir so kha kan hnek so tir photanga chuan nuwa ale lampang kha hnek tir le tur ani hei hi a thatna chan chu nute tu ya hian atir lampang ain atop lampang hi a khal cha a tak tha jok poka chu naute in an ngei bi kani tin chu ba ka nu tan po nute tui chuang om tur avenga chu chuan nute pan le nai lo in siam tur te kha aveng thei pokani Nausen nute pek hi ngai poimu em tur ania nute apek lain nu chu rem takin a thu tur ania chuan naute chu amita enin bia in chon chai fo chin tur ani bokani nute a hnek tir theilawa a cha sia chuan aka ana emo ingemo har satna dang dam lo na nei wang po ani theya endik sakwat chin tur ani nute pek ma in I nute khoina tur I kut chu fai taka sil chin tur ania naute natna ani tur laka I veng theyang tin naute in kham khop nute a hnek chuan a tlei nge china chu wang chuan atam theyang ber ni khata po hnek tir chin tur ania atlem bera voira tal chu an nge tur ani
nute pek zwa chuan naute chu kokia apuk khup zonga pumliam emo bana po bo tirin an hnunga khan ben thek thek thin tur ani hei hi chan chu nute an hnek hian hnek dan diklo dewa an lo hnek phe chuan borak tam tak an hnelu tel thin ani chu borak an hnek lu chu kan ti chwa theina turin chu tiang chuan kan ti ve fo anga ya hei hian ir an nei tur laka te po aveng ve thei bawk ani thom hnote le to tak tak te le puan de nuam lo tak tak ang chi te hak tir lo tur ania tin kutle ke lu thlinga tuamlum that reng thin tur ani diaper kan man tir ani puin akhat to ka chek saka zana te po thlak sak zung zung thin tur ania hul takin an mong bor te kan da ring thin tur ani naute hian kaplong te an nei dwe me ma chutia kan ti chuan kaplong an nei tur laka te kan veng thei don ani naute hian nu lungphu an ngai thak te hian an tla amuang chena an mut tui lo dewa engi mo hlau nei om deuh te an lo om ani chuan oma te pombeya kan lungphu te ngai thak te thin tur ania tin an mita te ena biaka chon chhaya an cha te po a thlamwana ngai poimo a ngai sak vat vat thin tur ani naute chuan dam lo na nei ani lo chuan ni tin bual thin tur ania sa bona po hian alutuk lo lampang hi man theini se du thu samania tina bual na tui hi ti sat lutuk lo tur ani Nausen taksa chu anemin ano emema ti pille ti kan palte hlawm bik ani a imbualin alu suk masaka atak sadang chu tuamlum ri tur ania alu suk lai hian kuzung pui le kuzung chal mangin abeng hup sak tur ania tuilut tur kha ven tur ani lusuk zoa vai taka shu khul thuaya atak sadang bual le nga zung zung tur ani sabun hnoilai hian dimte te in atak sa le alu te po chu masa sak thin tur ania noi sak ve ne ne thin tur ani bual zoa uluk taka shu khul thapa tuam that le ngal vat vat thin tur ani tin an kap kar te an beng hnung te an zak noi le an ngong te hi vai taka shu khul sak tur ania along ma bi kem emani Nausen te hi pum chunga changa lo chhuak an neya an vun hi anawe me mani kan ti to kha chumi wang chuan bul te ro te te hi an nei du hle a an thom no da na te thom no kan pho na te hi film khuranga e me ma tin an lu di pa kha kom te le thilwar bet ang chi te kha ngai mo lu tuka lo kho thlak phet tum kha achul ber lawa kha kha note tana cha a lumna petu ania tin nat na shik an tak sa chunga lut tur lo dang tu ani de ni thi sha tur ania a hun taka chuan re hun ala nei me don ani chen khat chuan no te lai shuya te hian eng emo oil te nute tuite hnuian chinga hi a chalo hle ro thatak khan da mei tur ania tin kar khat nuvela chuan a maina thlon ve me thin ni mit beng le hnar te dim te a lapothia hlim ns tuya ti ho a shuk sak ve chin tur ania mitna ang deuh ten mitek te Nausen lai hian om dwa apa ngaya chuan kar ni khat nuvela a re vele me thin ani abikin me cheno pangte hi answer borvela hian thilwa rom du bika ti fai zo vek tuma shuk sak vak vak tur ani lawa oil manga dimte te a ti fai tum tur ani tin an zun le ek zwa te fai takin meichia chu hnuai lam hoi zonga shuk thlak saka ti fai zung zung thin tur ania tin mi pano pangte po an sa zum mor chung te po ti fai sak fo thin tur ani kan suita kan kha naute kan khoidol ni chuan kan kutte kan ti fai anga kan sil fai ma sa thin tur ania chutiang ni lawa kut balte le kutin sham tak te a naute kan khoi chuan thak le bolte pimte an nei du bik thin ani Nausen hian muttam an ma mo emema an mut that chuan an tleya an mut that lo chuan an tle lo mai thin ani chuwang chuan Nausen chu atu khop amut theina turin thom dim te le tuitaka mut theina tura boruak siam thiam te angai boka
tin thil poimo em shat le nge ngai chu Nausen hi hospitala an pian chuan an pian ve le hian bardos pek thin ngal an nia in lama naupang te ero chu subcentera bardos hi la ka ngai thong ani ti chuan thakhat le achan via adot le vaccine hi lak le ngal tur ani boka chuwan chuan nawa pian chuan arang the ang berin subcentera in register ngal tur ania ani in enkawldan tur te le vaccine lak dan tur chungchang te an lo shil don chewani tin naute hi tharuk an tlin ma chuan engma pek lo tur ania nu nute tui kha naute in amamo to ke memani chudang emo thil tui ril dang emo tui emo po pek me lo tur ania tin vitamin te po hi doctor sha puina lo chuan lo pek ve ngot lo tur ani ole topna ta Nausen tana hlauhawm chhinchhiahnate danger sign te kan sui le zo zoranga naute akhwa sikin chan le wang lu tu kom lawa khwa sikte le naute avo vekte akaya emo milngaya milrengte tin athok rang te in le thlani hnuai lama chuan minute khata voi somruk aya tam athok te thlani chung lama kumkhat anatlin ma a voi somnga aya tam athok te le kumkhat chung lama voi somli aya tam athok te in mithiam hne na shwai tur nia tin naute chu athok a ha te azoi vek emo a che thlem te tin taksa a du kalo om te tin nute ni tha theilo emo luak ringa om te le chapreng mai ang chi te kha doctor hne na shwai tur ania tin piana changa darkar somni pali chunga emia lote darkar somli parya chunga jungme alote pokha doctor hne na shwai tur ani taksa dur khoihli omte taksa changa thi sen chuakte naute taksa alo entele naute lai rim chia emo alai bulvela alo sente khan doctor emo mithiam rona kalpui bachin tur ani ole topnan tak nutan naunei to hnuwa hlauhawm chhinchhiahnate kan sui vele lokanga apakhatna tan chuan thiput na sa naunei to hnuwa thi aron put le vak khan hlauhawm chhinchhiahna ani panhina chuan pumna lutuk tor theilo khopa pum aron na reng khan doctor ron tur ani pathumna chuan luna lutuk emo thil mu fia lo thil mu phe ruai ang chi te ha khatianga khan doctor ron tur ani tin thok lama har satna ani khan hlauhawm chhinchhiahna ani boka tin khosik le tlun hlua om te khan har satna taksa chung lama lo om ani thei bok ani tin zun lama har satna ani in zun zong in emo zung theilo tin alo om theya kha doctor ron nge ngai thilania tin ser atanga bolhlo chhuak rim chhelu tukang chi te kha doctor panpui bok tur ani